Herald tlan kan tarlan tur hi chungkwa a ronlut masaber tezi ngami ani ome Chin state a police ninen soya sipayin thu nei na anchela mi pui anlungoi lo khan police station a ala thoka sipai te tangin mi pui no dar turani ti thu pek chuani khan CDM te kathlo petiin a na tangin abanga a har satne ro chu a in tran chau thungane Raltlan tamzok chuan India ram ron kai tura a hlau omzia anthria chu wangin an mani le an sahim na ngai toin an chungte an ruai ngam meulo mase Herald tlan liana ero hi chuan anu puile a fanu ron tlan san chu angai ngam thlot lowane katlan san ani chuan karal tlan na chuan ril rumuangin komdon lova barmarama man hlau nen a inang renga katla thlam theilowane ate tuna Raltlan tamber hi police ten nia sipai hnuaya na thok du lote sipain mi puite tina tura thupek zom du lote ania anmi le sa anchi le kuang te tina tai chuan an hlolak na ber an na chu an tlan sana ramdanga enge an to don khoya tangin nge in nang fak na tur an hlo chuang ti te po hremi alovin an ram chu an him na ngai tuin an chua san lo thei lowane anom na tanga Mizoram thlen hi atamber tan chuan thil na mai lo takane a then kho nai deuh te chu baikin an ron tlan chia ramria bai kan hu chein an chung te chuan an seng hoi le thin mase tamjok chuan hlataka tangin Mizoram an ron pana konglaka sipai duty tok thei reng ania wangin an police thuamte an ID le police an ni tilan theina chi hrim chu an kengam lova an na an phatsan hian tlailama an tlan chhia te hi an hrezui ngal nge boka zui an ni theina rem chang atam hle zana khuariak ngam lote anoma nithum chung eile in mu mal nei lote anom ramri an kana Mizoram aron thlen chuan hada mangin langma se an chaw ti hriat hle anril ruwa hlau na zong nen zan an mu tha theilova thil anei thei meulo chutiang chuan ni hni thum vel anomin chol hadam an mamo tak zeta ma se chu nomna ngaya om chu him lova hria in chet son angai chang om thrinane achung te ronral tlan puitu liana chuan achung te chuan tlan chiat konga hian an pot khomuangin man theina rem chang atam jok ngei don ti ria chuti chung chuan anu puile afanu te chu aron tlan pui ta tho thunga anu pui hian fa apai mek tale ngala tlan chak thei anilo Mizoram panin March thatira khan anron chuaka an kalkonga khoma te an riak thina an hlau angein sipai te chuan an ron zuya darkar khatvel chi in anin thlawane liana hian man thei an ni zia hrein afona police ani tilan theina chi zong thalak te apaya hei hian man an ni thei zia chu alantir chiang hleome zana po an chol khomuang hlei theilo anupui rai lai le afanu tenen kalzelin ramri chu an thlengta a ram hnuai kara tom himna tur an dapta ne Myanmar lama hian sipai ten an manang ti hlau omang chi in India a ron kai po thil na mai lo tak alani ta zel ramria hian sipai te an duty renga man ania an thon kir le chuan an tan apoi thui don lutuk tlat chu wangin sipai te hela Mizoram alu angai le ta ne van nei thak kan ti don nge ni ramria hian in kalpo theina tur khan rang om nuala chuta tang chuan anron luta man chua anni chuan thon kir le theina rem chang te po om nge yang mase tu na chuan an thla amwang ta deuh an mani lo mi khwal tu khuwa te chuan an thon kir le don ani chuan an khomi te chu an paltlang masaka nga yang tin an thlawang an hawa mizo kania tlomngai na nun pui tu hnam kan niangin Raltlan te hi chu kan lo tuam hlom zel don ron kal zel ro se kan lo mi khwalang ti chu an thu ro lumane Myanmar ram chung abuaya
tual chungin dona a in tran tamek ni te poin alanga ral tlan te hi an lapung zel don tuna chuan atam zawk hi police ten nia heng mi te hian CDM an thlopa tha an tho theidan turber chu ral tlan ani tin hrechiang an hna tanga bangin an rama hian omzui ta ni se luzor tluk kanidona police tha ti chaklo turin an tlan chuak top mai ane chin state a khothren khata chuan police le kang threl tu sarkar na thokte an cholna satawangin sipai lamin harsatna an toka thupe ken ko konga an boi viau lianate ron tlan chuana khuwa phei chuan police an ral tlan hukawangin mipui hnot dar tura thupek ti chua to chu an keng ko tak tak theilo nin soya an ral tlan hian mipui himna konga lukhong anei viau ti chu alang chiang rengane kan tarlan ta kang khan mi tamber chuan an chungte an ron tlan san ania an chungte hi engtin nge nomang ti an ngai to viau police atanga ral tlan chungte ania wangin engma an tuar lawang ti chu an du thu sa mania ma se an mania wangin sipai ten an ma te lang ti chu an hlau ber ani thung Mizorama an ron lu nuwa hian him mangin in threma se an chungte an ngai tua chang chuan an ril ru anuam tak tak theilawane ral tlanji nga hian police te chau nilovin kang threl tu tele adang tepo antela chin state a khopa khata fire station commander pakhat po ral tlanin aron lut nge nge a February ni sompariata khan CDM lam azoma mi puite nodar turin thupe kan don chu azom du lawane March ni thumjana khan ama angboka CDM zom tu kang threl tu te chu sipai te chuan anomna quartera ron bein thupek zom du lote anron vaya ram hnuailama in sasengin anron ral tlan zui ta ngala ani phei hi chuan achungte angai sakman to lo ramri ron panin chuta chuan sipai te hunenge mochen abi ruk san ba ka kai theina rem chang azonga Mizoram lama aron kai thei rama ma se muangin om chuang lo kanupuile ka fa te pali karon tlan sana anchunga thil poya thlengang ti chu ka hlau berani atia sipai thupek azom du lo chu afa ten nakina hunduom zok anla nei theina turani abeseya Myanmar hian Federal Union ani huna chungkwa a anla in mu khom le ngei abese tia soyene Raltlan donson konga hian mizo te tranrual angai don hle ni na lang alo hum tu te hian tranpuina andulova tlom ngai takin kan u naute aniangin lo hum him kan tum antia mase kan theina konga tranpui ro chu thiltrul takani thung Raltlan chungchang hi khovel huap media rangin an ngai venin an board tu rengboka India sarkar le Mizoram me pui in mu mona athlen lo na turte Raltlan zel turte tana harsat na aom lo na turin an chungchang puan chuale thedar konga hian film khurpo atrul lene heti lai hian Myanmar khopui lian lama chuan tual chungin dona chuak ani deuh berto tila adikome nitin thi anpung zela pathian ni khan mi somruk chuangte an thia nimin lama rengon khopuya ringot po mi som pali chuangin annunna anchan lene hetiang hian akal reng theilawani ti hriain mipui sarkar sipai pompui dulova lading luite chuan thu chua ansiama mipui chuan kanin ven himna lam kan ngai tua ve atrulta e antia mipui ten an theidanang anga an sahimna ta na sipai te an beilet ve ahun to niin an hriane mipui te hian ral thuam an chelek dulova an che tak tak huna chuan mun ranga sipai le police te an beidon tinane silai le puak thei thil chau hi ral thuam omlova siam chop thei ani pialama mi hring nun na lak na turin artal dan chi khat chau omlobok mase hriam hreinen sipai te hi an beilet ve tak tak don ani chuan ro man na an nei thata chetlak dan tur an duane ro chu atul thungang kumsang khazakwa somriat pariata khan sipai king ne chuang lo turin tharum thona alo chuak to
sipai te chu na zokin anin lulin thei pha ani kha sipai te hian silai le ral thuam tha an hmang ani maya antana hlau om tur riam hreidang ero chu atam hle heti lai hian aral thuam nei thazok tlangram helte chuan in biak na an nei zui zela CDM hi an thlop thuai te po abeiseyom chhozel arakan army te chu nazo ka che turin anin buat sai mek nia soite po omane mi puite chu tu na hian achan chezo kangin langma se kantarlan fo tongin tlom chan tur an nei lova hun rei tak chung an ram malam hun tur hril tu tur ani miawa wangin an tlom duin arinom lowa sipai te hian tlom hun chu an la nei don chiang ni te poin alangane